Archaeology Scarlett Ron Langin Basa chuan lai chuan video in alawin record me ka hlotling taka Iran ramri akan thei thu soi video a soi dan chuan pukom na lama pan me ka kalphalo na hmuna om ani wangin anun nain ator pha hlau ru hle Scarlett hi apa boral ta lo zon shepto Philosopher's Stone zong tura kalania he lungdang lam tak hian thir rang kachaka siam thein mishing tan kum khodam theina a thlen thei an ring ani chumi hnu chuan reza nen in hmuin an pahnih chuan puka lu an tuma an in chung bang alo ver kuak to sa chuan an lut duna puk chung thim tak chu fangkwalin anen fiangal zung reza chuan chhuale mai adua mase Scarlettin lo hnialin nitlak ma hun an la nei thu asoya thim nuwa chuan puk hi thu nei tu ten an ti chhevek donani reife an kalkwal hnuin Scarlettin banga lung pakhata man lai thu in ziak a hmu chuaka a in thuak hnu chuan tubawin a chu chor reife a bei hnu chuan a chu ko theia kalkong alo om leni achung an lu chuan ramsakinei limlian takalo oma ataksa thu in ziak te chu Scarlett chuan uluk takin a chin chia hloma chuta pon lama number countdown thom a hrezui puk chu an ti cheto don ani Scarlett chu manmo taka tlan letin mi pakhat boruaka lokang renga toka puk chim ma chuan atlan chuak man hra mani Scarlett pa hi he thil azon nalama hian alo thi to a apa chu midang ten mi a ang maya an chhuwa wangin apa wang liawin a hna chu alo chhun zomani Paris a Scarlett chuan camera ma thu soin London University College a professor ani ti le a omna hmunte a soya a kom tu Benji chuan Philosopher's Stone chungchang chu apa boral ta atangin enge hriat anei azota Scarlett chuan thir rangka chaka a thlak danglam thei thu le lungkol tu chu an thi thei don lo ti soi a le khabua lungdanglam ta komna a chui dan te alo in ziak rang nuwa ya apa chanchin an zo le chuan Scarlett chuan ala tuar reng ti a hmel atangin alang thei ani hre tak chungin apa chu ama in ain ti hlum ti a soi chuaka khopui chu an fangkwal zui in pakhat bula dingin Nicholas Flamel a chena thina nia khovel thil hlu tak zonga mishingin kan man tangkai theina na siam chuak tular takani Philosopher's Stone akol ringin a thlan po miswalin an lo hai chiam to a mase alo ruak vek ti Scarlett chuan soi museum a lut lein Nicholas Flamel a thlan lung an lo da thak hiawa Scarlett chuan aparin dan soin Philosopher's Stone thuruk chu he thlan lunga thil ziaka hian a in thukru a kumtam tak nuwa po he thu ziak hi mi te makti le hriat thiam thei lo ani Scarlettin a chabi poimo tak puk chunga ramsalima thu ziak kha amang tangkai dona symbol danglam tak te hi aom zia a hre thei to ang Scarlett hian man lai thu ziak hlui to tak aramai khi hre thiam lo ma se chiar thiam a hria a hemi hnu hian biakina kalin kongkhar pakhat inkal tlat chu thiam takina honga inchunga an chho hnu chuan ami hmu du ber George salo oma engthil ma asoi main George chuan kapui theilawang che alo ti mak mai Scarlett abei dong du lova lungdang lam tak an zon mek chungchang hrilin atana poimo zia asoya khongai takin min puiro han ti chuan George san Scarlett cameraman Benji bula henu hi kalsan vat ro atini George vek chuan Scarlett nena nangma wangin Turkey a jail ka tan pha toa ati bor ma se Scarlettin irana athil mu chua chungchang an soi chuan pui alorem titani Flamel sa thlan lung omna khan an pathum chuan kalin George san trong alet ngal zunga ma se alokim tlat lo thlan lung chu la thlain ahnung uluk takin an en lea thil danglam mu tura om chuang lo Scarlettin a thil ti faina man rua lei huin a hal kanga
thuziak aron langta Jorsan ale nu chuan shremhun kong zona tur ti te loin ziak nuwa in an hrethiam chia lova Scarlett le khabu nen anen kop nu chuan lungdang lam tak chu Flamels an zalna hnuai fit zathum som saria aum ti an muchuak mep en dunin Flamels sathlan hnuaya lu thlak na tur kong alo om reng lova ma se Scarlettin thlan hluya tanga an kalna tur pindan omna midang te hmu theilo tura an thuruk chu alo shakhia wa Jorsan le hnuaya Scarlett nen lu thlak chu adu lo thu soin Scarlett chuan tun ma ang khan kanom to lawang tin ngai damadila hemi nu hian Scarlett chu a cameraman Benji le George tenen man lai mithi te an phum na pindana an luta banga te chuan luru ro alo om fur helai mun hi khovela le hnoi pindan za berania Scarlett chuan an thil zon na mun thleng thei turin kalphal lo na chin an paltlanga ngai tia hria mi pakhat drone langin Papillon ti mingpu bar nai mera zong ula apui theyang cheu aron tia Benjian a camera awa hoitir le chuan chupa chu halo om to reng lo Zana Papillon zong turin klapa chuan an kalta a bara an lu don chuan meiche pakhat korwar fual ha hian chua pain camera aron mel kara an lu nu chuan Papillon chu va hmuin thlan hluya lu chu halo hrengang mai Scarlettin pindan pakhat ro hlu tam tak omna a soi nu chuan Papillon an kong ka ko hmu cheunga ka thian te nen ro hlu te chu kanin sem ve turani tin anin rem siam thei ta ni atuka an chua don lai chuan Jorsan kal a hre thua soi lea Papillon an a thian te mel hriat tirin zet tlang lon thang tak le Suzy Papillon a bialnu ten ni an kaldan tur an rel vel lai chuan Benjian Papillon a kut ser halo lafua a chan zet an zo chuan lo hril du lovin engthil hla chiange kan tonang le atia Suzy in kan flashlight battery a thi hnuwa engtin nge niang tuin tur zota se police te po chubaka tuya tlata ila sazu po ka hlawani ati deu ndua Papillon chuan manmo takin kan chezung zunganga ni mai tin police man a hlau berani tunnel an vathen nu chuan flashlight an ti eng sapa anin zui luta Papillon an kalna tur kongzim te chu a hmuwa Benjian a camera alo check ve bok Scarlettin George nena lut hlave turin a som lea ma se zui atum lo hle chuta Papillon chu police in aron zuan thuta Scarlett le midang chu kongzim te a chuan an lut thlangal George pon man ai chuan tin a lut ve a an lu thuk zel nu chuan Jorsan puk thim a hlawna chan chu an no pan lain au no pa puka tangin alo thito ti Benji nena soi Scarlettin Turkey-a jela tan laia akal sana wangin ngai damadil lea George chuan enthusiast le tur chawin karon kalani ativin hlur hemihnu lok hian police laka tanga tlan chuak thein Papillon an aron zom ve a puk thim taka chuan kal zelin chirdiak te an dai kaya puk chung boruak chu ai pik sot hle tuiomna an dai zel nu chuan pindan thana meicherual omna an wathleng lola danglam taka zain an omna chuan bati an lo chifara Benji chuan an zinga meiche pakhat chu bara mu ngei kha ani tia hria an kalzel nu chuan Papillon an ruro omna mun zim te ko hmuin chuta chuan an walu angai thu soya Scarlettin lo hnialin an pia loka chuan kalna tur dang aom thu soi Papillon chuan chu kong chu a hlawom zia soin mitam tak bo to na ani so hatia Scarlett chuan hreviau ma se ruro omna chuan an wak lut ta ni Papillon an film khur turati in zet zui zel turin a hril hloma cameraman ber Benji atang tatlat mai Scarlettin alo fuya a thatopa atran nu chuan atal chuak theisha mani pindan dang an vapo nu chuan an lu na chu haron chim zuya an walu ma Scarlett muang chia
ko seu na tura lo lea kal na tur dang a ko to bok lo nen chuta chuan lu an tum taringot mai anin hai kuak nu chuan pindan shana an lut lea papilona signature lo omin ma se anom na chuan alakal ngai lo thu soya chuta hlataka phone ri an shezui Papilonan phone company ten helai mun hi online kaltirnan an man thin thu soya ma se tuna chuan an ti top vector boxi malampana an kalze nu chuan Jorsan helai hi mitam tak achim nan to na munani hi atia Papilonan ruang lak chuatum mi somnga lai chu tuma anron kirle lo thu alo soi ve bok an bul loka chuan piano hluito takalo oma Jorsan uluk taka enin aunau panen an nau panlaya an play thin nen ain an chia thu soi Jorsan an play vel nu chuan ano panlaya mi ang chin aki pakhat chu achia Papilonan heta tur hi kan nilovasin tiin phone in ring an shele Scarlettin na hriat tum chuan a thian te chu atlan san thuta manmo takin an zui ve ngal phone hluito tak vaivutin a khu pot vector chu an va mua ala in ring char Scarlettin an chanak chuan ofia lo zethian Scarlet tinge min biak du reng lo aron tia Scarlet chuan angai na shelo takin a hlau deuh bok nen phone chu ada le an han le hoinak chuan Papilon le Suzy thian thatak kumnga lai lo bo to latup chu alo ding renga chupa chuan heta tur hi in ni lowasin tiin Papilon ten anron zon lo wangin an khumbor bora minron zui ru chuana kong kashia atita ni sheru tak chunga an zui lai chuan anom na chung zon chu aron khiphuk phuka manmo takin an tlan chezui latup chuan chuana tur kong zo turin an chukhlak le angai thu soya tuichun chu omna an thlenghlol an han en thlak chuan amonga om loemo ti mai tura thu kania Scarlettin tuichun chu atang chuan pindan dang po thai ain bai seya amal malin an uai thata ni Benji tlatha thotin George azuk dela atopa chuan among an thleng theita Scarlettin Benji hliam aboi soma malam panin an kal le George tuya atlalu trepa thom chua anan tum chuan arizoi tela chuta an bul loka ribeng cheng tak an hriat nu chuan an tlan cheleta hlau thong takin puk thim taka chuan an tlan zela mi panau pang an mule thin chol hadamin Jorsan lunga mulukol thalem inker amua Scarlet nena an thilzon me kha soi chuakin an chua theinan lungdik tak an nor sonangaya ani lo chuan puk hi achim vek donani Scarlet le George te chuan uluk takin an thil lo chiar le hriat to te an soiduna lunglian tak pakhat chu film khur emin an pot sona puk chu nging durin anom na bul lok chu aron in hongta ni manmo takin an wak luta achunga chuan Philosopher's Stone zon mu na tur thil dang in ziakan mule midang chuan hre viau ma se Scarlettin chuana tur kong dang aum chuang lo kan lu thuk zel turani atia anbula chuan ruang kumzasaria upa alo let ngat mai ruang chu achiat lo wangin an thil zon chu an hnai hle towa an ngai hloma Scarlet an hoi kwal vel chuan anomna tui hnuaya thil eng re azuk mua George nen alu thlang na turan hong dun le Scarlet ain lilu hnu chuan engom na lam chu apan ngala pindan pakhata chuak hlolin rohlu le rangkachak tam takalo om George le midang chu lut thlave in ro om na pindana chuan anron chuak hloma anlom lutuk chu antangani ti po an hreto lowani Scarlettin banga lemziak chu enin ramsalua tak Philosopher's Stone nal tak chu alo om renga aban vel lai chuan midangin pindan chua san na tur get hon an lo tum ve chia bok Scarlettin hongsu atituara ma se an hongman tlat mai anom na pindan chung chu aron chim zuya an vai chuan hliam na lutuk tuar lo ma se
an zinga mi Suzy kha lunglian tak kara atang tlat mai aban thi zoin an vai chuan lak chuan tuma thei top chuama se lunglian tak chu an la son thei ngang lo Suzy chu mak tak main aron wak chuak theia a thian ten an kalsan man teu hle anei tur le in tur ken lunghian adel cheveka Suzy ban thi chu are thei bok si lo Papilonan an light eng nei te chu tidim deuh turina shila abachi azo vai chuan thim thama an che thei don lo tir hria Scarlettin lungkha lo la mana Suzy ban ti damnan manatum ade wang nu chuan a hliam ron dam veka an vai chuan makan ti hle chuana tur kong an dap le ngala anom na chung le banga symbol lo om chu chiarin noilama lu thlak na kong an hu chuak le a an uai thlale ta ni Scarlettin marshroin an malama puk ko zon lam chu an panze la an lu na tura aramai khorpa thu in zia kalo om le Jorsan ale nu chuan ilu chuan dam chua in bei sei to su tina halonia Scarlettin a zia lo soi vatin shem hun lu ka nge yani hi ati chuai raya Papilona hlau thong chuan lu thlak adu lo thu soi kalna tur dang aum to box si lo Scarlet bokin ma hruai lein Philosopher's Stone a hmuna kha a hrechuaka pindan dang an va po nu chuan thil dik lo om tlata hriat na an neya engkim chu aletling vekin aumin an shebok an luna kha an han en nak chuan alo ping le veka Scarlet chu tuya ain lilu le midang chuan lo ngak thapin tre thom an trezuya kumza saria upa ruang kha an mule an pia loka chuan Papilon thian pa latup kha tholop hlopin alo thu renga Suzy in avapan nainak chuan alo bei thut mai alu chu lunga atau tir chora boruaka latup atham ral zui Scarlet ronlet le nu chuan Suzy chu stone mangkhan ti dam atum lea ma se atlai to lutuk tlat Suzy chu a hliam tur lovin aboral ta ne an thian nu chan ma se indom kun man an nilo ti hria in an vai chuan chuana tur kong an zong le ngala an tak saleng to ka kwa chuan wak zelin Scarlet chuan in o hlum na hrui a hmua a hoison lok hlanin abo le tui chun chuam na an va thleng hlola an wai thlale ta ni ato pan thlen thlak nu chuan mi pa o in Scarlet ti hming lam ri an hria Benji emoti in an han ko chuan aron wai thlave don chia note trap thom a shezui a hoi ruwa ya chuta nu pakhat note pom hian aron rik rap thuta Benji chu atlak hlum pha ta ni Scarlet chu lung che takina trapa lau thong tak chungin Papilonan kan kalangai atia malam panin ruro omna an wak lut le ta anom na hnuaya chuan Jorsan au nau pa boral ta azuk mua ruro te chu a hai ngal rok Scarlettin thili musualani kha tin atong thlamwana an vai chuan ring taka mangang au thom an hre chun zom Papilon pindan danga va phain motor kang hlua chunga mi pakhat alo chuanga Papilon chuan en rengin keima thil ti ni lo ati tuara akuta serom chan kha alo ti kan wangani motor kang hlua chuan Papilon chu na takina hi pa Scarlet George le zetan lo vuan trang ma se an man hne ngang lova Papilon chu a hip lut ta ni zetan a thian pa chu chana lo tuma Scarlet le George ten an lo dang thei sham an kal le nu chuan mi pakhat kordum vek ha hian chak takin aron tlan pel thua ka an pathum chuan che changam lovin bang ngeng ranin an dinga an thi nge anin ring to Jorsan Scarlet bula Turkiya hun an mandun kha asoi chuaka anuna hun hlimom ber aton trum ani ti shil Scarlet chuan kandam chuak dona lom ti in an kal lea kordum ha kha milim ni in chera alo thuto an pathum chuan film khur taka kal zelin
boruaka o thamral ri an shelea chuta mel sang banga chuan an ron pong fura mangang au thom an chua hum mai Scarlett te chu hlauthong em in an tlan chia banga mel te chu an taksa nen ron chuakin George sangonga an se zui Zet le Scarlettin an hnuk son tur chu an lo man bet mana Scarlettin George liam ti damnan stone kha man le tum George chu theilova ron tong chuakin a stone mu chu adik tak ani lo ti a ron soya stone dik tak a mu theinan a thil ken lai chu angaya khan ada let le angai ni Scarlett chu let le tuma zet ne na George liam lowom pui tura ti in a let le nu chuan thi sen tam tak omna atla lut zuya ain hai chuak le thei sha mani chuta ahma chuan mi pakhat alo in khai zara alu khuna an hon nak chuan ama melang chiani in a phu chiang le hemi nu hian stone alak nakha awatleng thei sha ma lung chu ada le ahma rangka chak le em chu ti fain thil ti theina chak tak ama chuan alut ti a hre theiani heti lai hian zetan George anu son lain thil chak tak hian aron pot thuta a tre na samai Scarlett chu manmo takin a let lea kalkonga chuan apa muthut apa chu kwain a thi ma zana phone alak lo wangin ngai damadila ril runa takin a omti a hrelowatin ni apa a thamral nu chuan George te omna let lein a fop ngal vonga George chu aron har chuak le ta an pathum chuan manmo takin tui chun chuom na lam kha an pana Scarlettin kan zuang thlaturani in ril ruwa in vei reng ti boi tu cheu kha ma chon ula ching fel ro atia an vai chuan an zuang thlata ni among an then thlak nu chuan zetan a hlauthong ema helai hmuna hian an thi ma chu an tan a ring anomna chu dabrok rokin George san chuana tura hmua har sataka Scarlett nen an hon nu chuan kholaya an chuak hlol mai an pathum chuan anin kwa vonga zetan kalsanin alakhur na sa hle Scarlett le George te chu anin kwa lea atopa Scarlett chu camera ma lo lang lein athil zon ber chu hausakna ani lo ti le thudi khai lang tura fe chuak ani jok thu soi